Vanlalmalsawmi, Ziaktu Tony Ralte. Chhuak rawh, chhuak nghal rawh, tia ka pa in ka nu a nam chhuah lai chu kimki takin ka naute nen kan lo thlir thap a, engmah kan sawi ngam lo. Ka nu chhuak lai chu kan te ber chuan a va au zui a, a va pan bawk a. Ka pa in a pawt leng lawp, ka insum thei ta ngang lo va. Pa, Mampuia hi chu kal tir mai la, a la te sia, ka ti a. Mitmeng sen ruma min melh khui chungin, Sawtiang, uire nu enkawl ka phal hleinem, a ti ram hmak a. Ka chhang ngam tawh lo. Chu chu retheihna atanga retheih leh zualna hringnun bul ka channa chu a ni. Ka hming chu Vanlalmalsawmi a ni a, Bungpui khua kan ni. In zathum bawr lek kan ni a, kan unau pali zinga a upa ber ka ni. Nikhua ka hriat theih tir ata chhungkaw hausa kan ni ngai lo. Ka pa chu zungawl vei a ni a, nitin inhlawh chawpa eizawng a ni. Ka nu pawh inhlawhna a hmuh chuan a inhlawh thin. Kan chhang che si a, kan hau tak chho ve zel bawk nen zu kan zuar ta a. Mahse, ka pa avangin a hlawkna kan tel meuh lo. Hna a thawk ngai ta meuh lo va, zing atanga inchanin a inkal reng thin. Ka nu kha a va rethei thin tak em. Kan te ber tih loh chuan school kan kal ve vek tawh a, ka kum ngaihtuahin ka rilru a chak a, lehkha ka zir loh ngaihtuahin ka thiam ve hle bawk. Zirtirtute min duhsak vena a ni bawk a, school kha nuam ka ti thin. Ka pa chu a bawraw tawlh tawlh a, kan buai chho telh telh mai. Inleng kan nei reng thin a, pa phawk phawhraw pui pui hram tla hawlh zet zet te bula chen reng chuan kan tawngkam pawh a tui hnai lo chho ve tial tial a. Pawl riat ka nih kumah than thi ka nei ve a, ka vun te a lo mam chho ve tan a, tin, ka pa ka chhun a, ka rualpuite zingah pawh a lian pawl ka ni chho ve a. Ka nau chiah mipa hi lehkha a thiam loh chu thuhran, seilenna inzir hek lo le, a sual hma a. Meizial zuk ruk atangin Eden Right a kai chho a, pawl sarih a zir laiin zu a tem tan der tawh a ni. School pawh a bang ta reng a, a chhan chu hrem ngun ber pawl a ni a, A tan nuam hek lo. Sual viau ve ti lo chuan thingtlang naupang tih takah a ram va chal zek a, luiah te kalin lui lam sa te hi kan hmeh zin phah viau. Ka nu hi nute lam ngo ving veng hmelchhe lo tak a ni a, ka pa pawh hi pa hmelchhia a ni hran lo. Zu in a taksa a ei chhe hneh em a, a nih tur ang a ni pha ta lo a ni. Ka nu hian a nu leh pa te phal lo chung ka pa a nei avangin an tui thlar a. Mahse, fate na nana chu ensan reng a har ve bawk aniang, an inbe pawp ve leh thuai a. Mahse, khaw hmun khatah kan awm lo thung. Ka pa lama kan chhungte erawh Bungpuiah an awm ve thung a. Mahse, kan intlawh pawh teh chiam lo. Patea te nen ka pu te chu an la awm a. Patea nupui hi kan nel vak lo deuh a. Tin, ka pu te hian ka pa hi an ensan ve deuh bawk a. Zungawl vei a ni miau nen. A hnem hnanpui awm loh ve bawk a ni. Mahse ka pi erawh pi fe pi fel tak a ni thung. An thlai hnah leh rah thei rah te hi a ruk ten min rawn pe fo mai. Pate nupui hi a thu em em a, a fate nen pawh kan inpawh vak lo. A hmingin unau kan ni a ni mai. Ka pa farnute zawk ka nitei nen erawh kan inpawh tha viau. Ka pi a chhun a, a rilru a tluang em em. Mahse an khawsak a harsa ve em em a, a hrisel loh avangin fa pawh pahnih chiah an nei a, kei aiin an nau ve ve a. Mahse Patea fate aiin min ngaina zawk, kan inlen pawh zeuh zeuh thin. Ka pate unau zinga upa ber ka ni erawh Aizawlah pasal a nei a, an hausa em phei chu ka hre lo a, Mi hian a van nei an tih fo danah keini ai thlawt chuan an dinhmun a tha zawk a nih ka ring. A rawn zin khat em avangin kan inhre mang lo. Pawl kua ka zir ve tawh a, ka tleirawl ve viau tawh. Thingtlangah chuan hmeichhia hi kan nula hma a, Kohhrana inhman deuh phei chuan an senior hma hle thin. Kum 15 lai ka ni ve tawh bawk. Kan te ber dawttu hmeichhia pawh pawl sarih a rawn zir ve chiah a. Kan te berin pawl nga. Khang kan tet lai chhung zawng khan kan hausa ngai chuang miah lo nain rual awhna chang kan la hre vak lo a, naupang rilru thianghlim tak kan put hun lai a lo ni bawk a. Hrehawm tih ruk chang chu awm thin mah se, thiante leh school avang khan ka hlim ve tho thin. Class nine ka zir kum atang chiah hian vanduaina in ka hringnun chu a rawn nuai tan ta a ni. Ka nu chu sawi tawh ang khan a hmelchhe hran lo a, zu te kan lo zuar nen rilru a nei ve tan bawk a. Ka pa in tur a dah hran sak bak chu rilru nei takin a hralh a, amah pawh a invawng fai chho a, nu chawp hnik hnek nih kha a sim chho ta a nih ber chu. A lawmawm lutuk rualin kawng tha lovah a pen phah ta tlat si a. Zan khat kan chu ei laiin kan thenawm pa ti ila, kan in leh an in inkarah inthum a awm. Fa pawh pahnih nei tawh a ni. Chu pa leh a thianpa hian an rawn lam a, ka nu kha Zonu mah ni se a mawl hauh lo. Zu hi a fate min khawih tir ngai lo hrim hrim. Ka nu chuan lo nghak lawk mai ru, kan kan ei kham lawk a lo ti a. Kan hriat fo tawh a nih avangin ngaiah kan nei deuh tawh. Zu zuar fanu nih hi ka duh bik lo. Hmuhsitna pawh ka tawng zeuh zeuh. Vawi tam ka pa te bulah pawh zuar tawh lo turin ka ngen thin. Awmzia a nei lem lova ka sawi peih ta vak lo. Ka nu chu a kham a, thenawmpa chu signal zauhin an inzui chhuak ta a. Zu hi inah kan kawl ngai lova, kawmthlang ek in bula khur an laihah an dah thin. Chu chu an zuk la dawn tih kan hre ve vek. Mahse, ka nu chu a rei ta riau va. Ka pa tan a rei lehzual a ni ngei ang. A rawn luh leh chuan ka pa chuan a lo chhip thlak nghal bur bur mai a. Ka pa zurui hi lehlamah chuan kut thlak zawng leh inchhung bungraw tichhe zawngin a thawk lem lo va, phun erawh a phun chiar ngang mai. Ka nu mak ti hrilh hai chu sawi nawk nawk chungin, Kha mihring kha tiraw i ngaihzawng chu? Mi sawi hi a lo dik ngei a nih dawn hi, tenawm nu! a ti ta hrep mai a. Kei chuan ka hrethiam nghal. Mahse, ka nu ka la ṭan tho zawk. Rinhlelhna ka nei miau lo va. Chumi zan chuan inleng pawh ka nu in a lo hnar ta vek a, ka pa a ang reh thei si lo a. Khami zan atang khan kan chhungkaw hlim loh nasa chu belhchhehin a awm ta zel a, ka pa lah a rui reng mai si. A rui apiangin ka nu chu a an khum a, a che thei ang berin a puh thin. Tuman kan khak ngam si lo va. A tawi zawngin sawi ta mai ila, kum chanve kan chuangkai awr tihah ka nu leh kan thenawmpa mu dun lai chu ka pa in a phawk ta a, uiresan kan ni ta a ni. Thil tam tak ka ngaihtuah hian ka nu kha dem vek lohna chin erawh ka nei fo. Khatiang pasal rui reng, hna thawk thei bawk si lo, an khum rengtu kha tu hmeichhia chuan nge dimdawi taka enkawl reng peih bik ang. Mahse ka nu ka thiam lohna erawh min kalsan hnu a, vawi khat mah a fate min rawn ngaihven zui ta lo kha a ni. Nu hmangaihna chu kan tana van kan tan vana rah ang a ni ta. Pa kan la nei ve na a, ka nu kha kan chhungkaw eizawngtu ber a ni miau si a. Kawng a bum bauh zual ta hle mai. Nu chan ka chan a ngai ta tih chu naupang hle mah ila ka hai lo. Kan te ber hi a la aa deuh a, thil zawng zawng a la hrethiam lo a. A ute pahnih erawh chuan an hrethiam ve vek tawh. Vanlal, khawnge ka zu in tur, rawn la vat rawh, ka pa chuan a ti cheng chhuai a. Thleng ka chil lai a nia, ka dah vat vat a. U, ka zuk la dawn mi? Mama chuan a lo ti vat a. Ka lu ka thing. Ka nu zu kawlsa kha paih ngawt ai chuan tiin hralh chhuak lem lovin ka pa in atan kan dah tha a ni. Zu ka zuk lak chhuah lai chuan ka mittui a far. Ka nu in min chhuahsan atanga kar hnihna chiah a ni. Zirna ka chawlhsan chu na ka ti a, school ka ngai em em. Mahse zu zawrh chu ka duh tawh si lo va. Engemaw tal chu ka tih ve a ngai tlat si a ni. Ka pa chu a hmingin kan pa a ni ve tawp si a, ka naute pahnih tal hi chu lehkha thiam pir ka tum ve a ni. Ka pa zu rui a chat thla a, ka naute pahnihin lehkha an zir a. Mama nen a tu ka zawrh tur thlai hnah kan khar chhawn chu thiam leh thiam lovin kan tel tha ve a. U, Anu khan min la hre ve reng angem le? Mama chuan a ti sap a. Hre reng ang, engtikah emaw chuan min rawn hruai mai ang. Ih maw, vawiinah ka tuikhur, ka tui chawi tur kha Nuthlengi leh Mamawi te kha tuikhurah an lo awm ve a. In nu hur herh vangin ka fate an fa hrah a, in unau hian in la tuar ang a lo tia, ka chhang ngam si lo va. A sawi zawng chuan a hnuk a ulh deuh tih ka hria. Nuthlengi te pawh a awm ve tho alawm, keimahni ang bawkin a pa in a chhuahsan ve daih sia ka lo ti ve mai a. Naupang te mahni ila ka ngaihtuahna a kal thui ve kher mai. Ka nu leh an pa kha an inru zui ta daih sia. Zing karah hmanhmawh takin Mama nen chawhmeh kan zuar kual thin a. Mama hi a fel em te hi a phur ve mai zel a, ka nau a ni na a ka thlamuanpui ve thin khawp mai. Kan khua kan suar tluan zawhah kan haw a, nu senin thiam leh thiam lovin mei a lo nun ve a, chaw chu a chhum thiam ve tawh a, chawhmeh kan siam sawk sawk a, school hi an tlai deuh thin teh e. Chhun lamah kan unau bawkin thing phur turin kan inzui chhuak leh a, thing chu kan hralh leh thin. Tuah atan kan mamawh tho bawk si a, kan hlep tha mang ngai lo. Inhlawh ve dawnin kan tha a la chhawr tham meuh si lo. Min khawngaih tawk chu an awm tho na a, kan la nau ve deuh em a ni. Zu kan zuar tawh lo tih kan khaw yma branch ten an lo hriat chuan tanpui nan cheng 2000 leh buhfai bag khat min rawn pe hlauh mai a, kan va lawm tak. Ka pa erawh a zual telh telh a, ka nu laka a rilru natna hrik thlak nan a fate chu min hmang ka ti mai. Kei hian a kut ka tuar zing ta malh malh hle. A kut chhungah hian ramhuai a lut tawh a nih ka ring hial thin. Ka nu khan a pawisa kawl sa a keng vek bawk sia. Ni khata cheng sawm neih miah lo chang pawh kan nei thin. Te bera hian hmawm sawm pai te hi a chak ve thei em em a, a thian ten an lo awh thik ve thin si nen. A mang an thlak thin khawp mai. Kan zirtirtu te pawh an lo leng tawh a. Zirna ka chawlhsan a ngai ta chu kei ang bawkin pawi an lo ti ve khawp mai a, tih ngaihna ngang a awm a awm miau si lo va le. Ka la naupang bawk a, Pathian laka vuina te hi ka nei ngai miah lo va. Chawlhni ah kan unau zaiin kan thawmhnaw neih that ber ber hain kan inkhawm dial a, zai te hi nuam kan ti thei. Khatih lai khan rethei mah ila ka hlim tho nia. Mahse chawlhni vawi khat erawh ka zak tak zet a ni. Thian hi ka ngah lo va, ka thiante ve ber hi Lawmi, Sangtei leh Mami te an ni a. School ka kal tawh loh avangin kan inkawm khat ta deuh a ni mai a. Chawlhni ah erawh kan inkawm leh dial thin. Chumi ni Sunday school kan kal chu an inhrilh ru a, min melh hrek hrek ni mai hian ka hria. A tirah chuan ka hrethiam lo. Mahse Mami chuan, Vanlal, i kawr ngai reng hi i ha a, thlak ve tawh la, min ti ta a. Ka na ve zawk mai, ka zak bawk si. Chhan pawh ka chhang lo, ka nui lui tawp. Khami ni atang khan ka thiante chuan min kawm serh tan ta a, thian pawh ka nei ta lo. Ka chan tawk tura khuanu ruat a ni ania nge. Ka kawr neih loh avanga min kawm duh lo chu mak ka ti a, ka hrethiam lo. Mahse tun hnua ka ngaihtuah hian ka lo chhing thei em a lo ni. An ni lah tleirawl lerh hre rual an lo ni tawh a. An zinga ka tal reng khan anmahni thleng khan ka lo ti chhing ve thei dawn a nih kha. Ka naute pawn diriamna an tawng ta zeuh zeuh. Tebura Tebera a rawn chap haw fo va. Nu Senin a hnungah chap chung bawkin a rawn zui haw thin. Chhantu an nei ve ngai lo va. Kut thak hnawih nan Tebera chu an lo hmang zeuh zeuh a ni awm e. Mama thinrim hian vawikhat chu a lo chang a. Sairo kherin a lo perh pek a. An ni, an ute hnenah zual kovin tlangval uaih tawh si khan ka nau chu an rawn luh khung a. Mama khabe vei lamah hian vawiin thlengin ser a awm phah nghe nghe. Ka pa ve teh chai lah hian zu bak a ngaihtuah si lo. Tlai khat chu chaw chhum tur kan lo nei tawh hauh lo mai a. Hmanhmawh takin ka pi te inah ka va tlan a. Nutei leh ka pi an lo awm a. Nute, buhfai kan lo nei tawh miah lova, khawngaih takin tlem min lo puk tir teu a, ka va ti tawp a. Ka naupan ngaihtuah hian tawngkam hi ka thiam ve reuh a. A ner sak a. Nangni unau lah hi, mahnia i pa zu man tur inpuk te kha min pek in tum na nge? a lo ti ven thak a. Ka pi chu a tar tawh bakah a hriselna a tlahniam tawh a, a beng tha lo nen kan thusawi a hre lo maithei. Nia, vawiinah thing kan phur anga kan hralh ve leh ka lo pe ang che u, ka ti ve mai a. Fairel bel chu a hai rawk rawk a. Chawm hlawm hlir in nih hi, zu te kha zawrh leh mai tur a nia, a ti hlawih hlawih a. Buhfai chu no thum a chhuak a. Kha kha, kham tum mai ru, kan nei bik lo, a ti. Lungawi lo ngam tur niin ka inhre lo va. Lunghnu ru tak chung siin ka haw ta hna hna a. Ka ni te inah ka peng kawi leh hram a. An neih bik loh tehlul nen buhfai chu no ruk min pek belh a, ka lawm thin. Mahse an retheih ve em avangin pur buai loh hram ka duh thin. Tun hnaiah a pum lam a sawisel fo leh nghal a, Aizawl lamah in entir an tum nghe nghe. Pa, i harem, pa, ka ti tuar tuar a. Zanriah ei khama zu a in leh kha a luak a chhuak deuh nge? Leikapuiah a va uak tuar tuar a. A intha zo tawh si lo va, leikapui atang chuan a bu liam a, kawmthlang awih laiah a lum zui ta bawk si. A taksa chak lo sa nen thenawm an lo lut chai chai a, an han bawihsawm nak nak a, khatia a lum thla kha kan rak chul a, kawng a lo kal mek tlangval 2 ten an zuk um zui ta vat. An rawn zawn chho a ni. Ka pa chuan minung hmel reng a pu lo. Padonga kan thenawm pa chuan a mar a dek a. Thana, Thana, hei harh teh, i fate i ti hrilh hai lutuk a nia, tia a lu a sawi nawk nawk lai chuan kan unau chuan pa kan nei ta lo tih ka hrethiam ve. Pa nih tling lo teh mahse ka pa tia kan koh rual a, a lo eih ve thei ringawt pawh kha a hlu ve em em tho asin le. A that ve na te kha ka chhui kir lo thei lo va. A khum lai zawla mittui a hru lai hi vawi tam ka phawk thin. Kut min thlak hrep hnua inthiar tura ek in a pan te hian a zuk tap fo thin tih ka hre bawk. Zirna ka chawlhsan a ngaih avanga hrehawm a tihzia a zu inpui te bula a sawi te, a nun siam that tuma a beih ve fo thu leh harsa a tihzia te kha, Aw ka pa, sualin a thunun tlat si che a nih kha tiraw? Ka pa chu kan vui liam ta chu a nia, khawtlang mite an fel a, min lainat em em tute an awm bawk a. Ka patea te pawh ka pa thihhlim chhawn lai chuan an tha hruah hruah hle. Ka ni Aizawla mi pawh kha a lo kal ve a, innel lo tak kan ni. Nuteiin a tlawn hawrh hawrh chu ka hmu hne ve khawp mai, anni chu an hausa tlat alawm. Thalai len hun a tawp tawh a, inleng neuh neuh erawh kan la nei ve a, ralna sum pawh ka la kawl ve thlap. Inleng ho an haw zawh hnu chuan ka pate te ho nen chuan kan la thu ta thap a, ka ni chuan a aw a thian kharh a. Vanlal, hei inchhungkaw dinhmun chu heti hi a ni ta a, i pate te nen kan sawi ho a, Mama hi Aizawl lamah hruai chho ila, a thawh theih awm tawk te thawk se, nang pawn i zangkhai phah ang a, Pawisa te pawh kan lo thawn thin anga a ti a. Ka ngawi reng a, Mama awm loh chuan ka buai ngawt ang. Mahse an sawi an sawi takah chuan a tan pawh tha zawk dawna ka hriat vangin ka rem ti ve ta a. Amah phei chu a phur vak lo tih ka hre tho. An innel bik bik si lo va. Ka pu chuan thiam takin Aizawl a awm a that thu te, a nawmzia te a sawi dap dap a. Pu ber a ni bawk a, a hnial fun ngam bik lo aniang. A tuk tuk leh a ka ni rual a chho tur chuan thu kan ti tlu ta a ni. Kum a tawp tep tawh a, December thla tir kan chuang kai tawh a, khua pawh a vawt tan khawp mai. Mama awm ta lo chu khua a har duh ang reng. Kan unau thuma kan han awm ho rek rek chu inkhawngaihna ka ngah tial tial a, kum sawng panga mi chauh ka la ni si. Ka la puitling bik si lo. Chutah ka nitei pum la pumna lah a zual zel si a, Ka pa thihna avang khan an tangkhang ve bawk nen hmunpui lama in entir tura kal turin an inpuahchah a. An khawsak a harsat ve em avangin chhung leh khat te hnenah sum an khawn kual ve a. Ka pu te chuan cheng sang khat chiah a zuk pe a. Ka pu pawh hi a mak ka ti, a rilru hi a tha vak lo aniang. Ka nutei thu thu in an awm a ni ber. Ka nitei pasal Pamuana lah in chhungkhat laina a nei vak si lo. Khawsak harsa ve te te an ni si a, Patea a lo kal a, I pa ralna sum kha tlem a zawng chu i la nei ang a, kan pe tam thei si lova, tlem chu i sihchhuah ve mai dawn em ni? a rawn ti. Ka nitei hi chu rethei mah se, kan harsat tawp khawk lai pawha min khawngaih thintu a ni a, pek ka tum lo pawh a ni lo. Keini aia khawsak sang leh dinhmun tha zawk ka patea ten min phut lutuk chu ka ngei ve khawp mai. Cheng sang thum ka pe a, cheng sang hnih leh tlem kan la nei ve. Ka nitei lawm lutuk hnuk ulh leh pamuana inthlahrung hmel chu aw. An lawm ve em em tih ka hriatna chuan min ti lawm ve khawp mai. Keini chu kan ei a tlem a, tih dan dan a awm ka ring. Mahse buaina ruk erawh ka nei. Mahse a hnai tawh si a, ka naute hian thil thar an duh ve ngei ngei dawn. Ka ni Aizawla mite ka pun ve tawh mai ang chu ka ti. Ka nitei te pawh Pamuana nen Aizawl an kal ta a, an fate erawh kan inah an lo awm ve tawp. Hmun dangah an tlang nel bik si lo va, upa ber ka nihnaah ka phur a rit sawt ta hle mai. Pathian hian min la hre ve reng a ni mahna, ka vannei a siamin kan khaw field kawng laihnaah kan vcp min sawisakna a zarah inhlawhna ka hmu ve hlauh mai. Kum tling lo mah ni ila ka dinhmun avangin khawtual mite leh contractor te ngei pawh chuan min hrethiam a, ka va lawm tak em. An eirawng bawltu ah min hmang ta hlauh a, ka vanneih leh zelna chu chawhmeh eng ilo te ka hawn thei thin a, ka naute pawn sa an ei thei ve ta zeuh zeuh mai. Mahse thuamhnaw pawh an nei ve thei ngei dawn e. Mobile phone chu kan tan vana rah ang a la ni a, kan khua ah ngei pawh nei an la tam lo. Vawikhat mah a khawih pawh ka la khawih lo. Kan in hi zu kan zawrh lai khan kan sa tha ve a, Assam type niin a lian lem lo na a, in chhe tak a ni bik lo. Ka theih ang tawkin ka vawng fai ve bawk. Ka nitei kha pumpui cancer a lo nia, ka va lei nat tak em. A fate erawh engmah ka hrilh duh lo. Ni sawmhniha kan hnathawh chu kan chawl ta rih a, hlawh pawh kan la nghal, ka va hlim tak. Nitei te pawh an lo haw tawh a, a hmel ngui tak avang chuan sawi tur pawh ka hre lo. A fate pathum chu keimahni ang bawka fahrah dinhmun a la ding tur an ni tih ka hria. Ka leinat lawk em em mai. An han in an han inseng nasa si a, ka theih ang anga Christmas vuak vetah pawh puih ve ka tum a ni. Kan khaw bus in Aizawl lam ka pan ve ta a. Ka kal vawi khatna tur a ni, ka zam khawp mai. Te beran min ngen nasa, mahse hruai chi a ni si lo. Ka nitei te inah nu Cheni nen an lo awm ve rih dawn a ni. Ka ni te inah ka thleng a, an awmpui nu in min lo hmuak hlauh va, a tihzia khawp mai. Mama nen kan han inhmuh chu kan inkuah chung chung mai. Thla khat em pawh a la awm tling lo na a, a lo maih ve kang mai. Ei tha a ei tih hai rual a ni lo. Mahse a lunglen theih zia min hrilh keuh keuh a, tirh ka ang deuh ah an lo hmang a ni awm a, hna hahthlak tak erawh a ni lem lo. Ka ni pasal hi officer a ni a, fa pathum an nei a, an te ber nen kan inrual chiah. Kan innel lo ang reng khawp mai. Chu ei te chu ka zak viau, ei pawh ka ei tam ngam meuh lo. Ka ni pasal chuan min be lo a, a fate zingah chuan an upa ber nula kha a fel ber. Min be tu ber a ni a, amah vang khan ka tlangnel ve a ni mai. A tukah mama nen ka ni fanu te nen kan bazar ta a, ka naute tana awh leh it ka va ngah tak em. Ka pawisa ken a bei tham si. Mahse mama hlawh ve ti mai ang, an awmpuina man chuan ka naute pahnih thawmhnaw ka lei thei a. Ka inhlawhna kha chu ka nitei fate leh mamawh hrang hrang lei nan ka hmang ve. Ka tan chuan kawr lum ka lei ve a, mama erawh ka ni ten an lei sak thung. Thil man to ni lem lo mahse a thar an ni miau va, a nuam ve hrim hrim mai. Zanah ka thil lei chu ka han chap darh a, hmuhnawm ka va ti tak. A tuk maiah kan haw dawn si a, kan mu hma ta a. Mama chu hawn rem ti chiah lo mahse, Christmas hman ho kan duh ve si. Kum thar lama chho leh turin kan inthlah liam ta kha a nia. Te bera hlim lutuk ka hmuh chuan ka hnuk te a ulh lek lek. A te ber a ni bawk a tiin ka lei am sak ve deuh bawk a, Nitei te lah an lawm. Pamuana phei chu a tap lek lekin ka hria. Keimah vangin an faten mahsikawr an nei ve thei miau si a. Urlawk zanah chhangte kan kang ve a, kan ri ve laih laih mai. Mama pawh len ka phal lo va. Ani hi ka nu te inthen atang khan zu han inruk vel kha a ti ta miah lo va. Meizial erawh ka hmuh laia zu ngam chiah lovin a zu ru fo tih ka hria. Ka hau duh lem lo. Christmas ni a lo thleng a, ka nauten an dawhthlak an han en nak nak a, sweet leh wai wai vel mai mai mah ni se an lawm ve em em a, an hlimna chu ka hlimna a ni. Heti taka ka kum phu lova ka rilru puitling hi Pathian remruat a ni ngei ang le. Keipawn ka kawr lum thar kha ka ha ve a, mawi ka inti ve khawp mai. Ruai chheh ni te hlei hlei kha a nuam, duh tawka cha kan ei ve thei kha. Kum a lo thar dawn ta a, Mama chu a hlim lo telh telh mai. A chhan ka zawt a, a sawi duh si lo. Ni thum vel a chho tur kha a nia, a hel ta tlat. Dik tak chuan maw, U Parema leh U Tei te khi an sual em mai, ka chho duh tawh lo. Zanriah min tir an hrat si. U Lawma leh Auri te chu an fel tho a, tirh pawh min tir khat. Parema phei chuan kut min thlak thin asin, ka chho duh tawh lo, a ti ta mai a. Awih lo sak ngawt kha niin ka hre si lo. He lamah ka mamawh ve tho bawk si, a chho ta lo phawt a. Mahse, Nutei a rawn kal a, chho turin a rawn ti a. Nute, he lamah kan mamawh ve tho sia, chho tawh lo mai se ka duh a, ka lo ti ve a. Kan retheih zia leh ka ni te kan mamawh kan mamawh zia min chham khum hrep mai. Mahse, amah mama berin chho a duh miau loh chuan tih luih ngaihna awm hek lo. A thinrim hmel khawp mai. Ka naute pawh pawl an sawn ve dawn ta a, zirlaibu erawh mite hlui kan lei chhawng a, uniform pawh a hlui an la ring thei. Nuseni hi a zir peih lo na a, a rilru a chak riau va, a thiam pawl chu a ni. Tebera erawh a chak em em a, zir erawh a zir peih viau. Ka naute puitlin hun hi ka suangtuahna luahtu ber a ni thin. Ka nu chanchin kan hre ngai lo va, a hming pawh kan lam ri ngai vak lo. Ka nitei natna a zual zel a, kan tlaivar pui zak zak reng mai. February thla chawhnu lamah min peih loh san ta nge nge a, keimah ngeiin ka dawm hlum a ni. Na ka va ti tak, ka pa thihna ai mahin ka tuarna zawk. Min hmangaihtu awmchhun tih hial theih kha a ni ve tlat a, an fate hmakhua tur ka ngaihtuah sakin ka lo ipik ve thin. A tawi zawngin sawi zel ta ila, Nitei fate chu chhung leh khat ten an insem ti mai ang. Pamuana te fa milai chu ka ni Aizawl ami ten an la chho va, a u ber leh te ber hovin an awm ho ta a. Pamuana hi pa taima a ni a, engmah thawh hreh nei lo a ni bawk a, an ei khawp zawng a thawk chhuak ve thei mai zel e. An fanu Aizawl a awm erawh a rawn haw ngai lo, a nuam a tih beisei phawt mai ang. U, Liansanga ten ka lehkhabu min pawh thler sak vek a, tiin Tebera a rawn chap lut a. Mama nen kan leipui feh haw thingpui kan inlai mek a ni. Kan kawmthlangah leipui zim te kan vat ve a, chawhmeh tur a lo daih pawn tiin thlai kan tuh ve a ni. Mama a ter at a, ka lo dang nghal. Keimah ngeiin Liansanga te chu hauh ka duh tlat. A vawikhatna mai a ni tawh lo va, a exercise bu pawh an lo lak luih sak tawh a, keini tan a leina ringawt pawh a harsa si. Fahrah kan nih vang maia hetia min pal reng tur niin ka hre bik lo. Ka inphih fai sawk sawk a, school lamah te bera kai chungin ka kal ta hlawk hlawk a. Sir, ka nau hian an pui a sawi ka hre si lo va, a zirlai bu leh a notebook te an lo khawih fo hi ka ngaihdan a ni tawh lo. A leina tur min pe rawh se, tiin headmaster bulah ka sawi ve hmiah. Nu leh pa chan ka chang tawh a, tumah zah pah vak hi ka tum tawh bik lo. Liansanga te ho chu an va ko va, Tebera chu kan huan ami tengtere pai turin an lo ti thin a. Ani lah in kan hralh ve thin tih a lo hre si, a lo pai duh bik lo a lo nia. Chu chu tih duh dah nan an hmang a lo ni. Zirtirtuten an hau hrep a, an vaw bawk. A zir a zirlai bu an pawh thler sak erawh school ami a thar hlak nen an thleng sak a, keini unau pawh kan haw ve ta a. Zanriah kan ei dawnin pawn lamah ang thawm kan hre ta a. Nu leh pa pawh nei tawh hlei lo hian ka fate in lo hek ngam a maw? In zak chain ange? Kan sum hmunah a ding a, Liansanga nu Pi Ruati a ni. Nu rapthlak a sawi kha a ni ve hrim hrim a. Tu man kan chhang lo. Kawngka a rawn dakin, Vawi khat mah ka fapa saw lo hek tawh suh ang che u. In lo hek leh a nih vaih chuan in hre viau vang. Zu zuar fa leh nghal, a ti hlawih hlawih a. Nu Seni Tapek chuan, Zu kan zuar tawh leu, a lo ti a, mitmeiin ka khap a, a hrethiam si lo. Zuar lo ula enge in ei ang? Engmah thawh thiam nei lo, a ti leh a. Kan chhan duh tlat loh avangin an vak ngaihna a hre tawh lo nge, a chhuak zui ve ta mai a, chaw kan ei zui nghal. Chawhmeh pakhat chauh hmeh pawha lungawi thei mai kan nihna hi kan van neihna a ni. Mai an bai leh rawt thak ringawt pawn kan puar em em zel mai. U, tihian kan re thei reng dawn mi? Teberan a tih chuan ka chaw thial lai ka chawl hmak. Re thei dawn lo, kan hausak hunah chuan motor ka khalh ang, Mama chuan a lo ti vat a. Kei chu puan ṭhui ka zir ang, kawr nalh tawk tawk ka ṭhui ang a, mi in an awt ve thei ngawt ang, Nu Senin a lo ti bawk a. Kei chu au Mama handyman ka ni ang a, i Aizawlah te kan kal ang a, a nuam dawn e, Tebera ve thung. Ka naute titi chuan ka rilru a luah rei khawp mai. Kan duhthusam la hniam zia mawlh kha. Khum kan dawh zawm put a, kan vaiin kan mu mai thin. Mut dawnah ka tawngtai pui ngei ngei thin. Thawnthu hrilh ngei ngei an ngai bawk. Mama thlengin an ngaithla dauh dauh zel a. Thawnthu ka hre tlem rapthlak si, ka phuah chawp vak zel a. Ngaihnawm an ti ve tho aniang, an muhil ve mai zel. An muthilh tawh hnuah a tuka pawisa thawh chhuah dan tur ngaihtuah chungin ka muhel ve thin. Hun chu a kal chho ve bek bek a. NREGS inhlawhna te a lo awm ve bawk nen, kan thlai thar ve ang ang te kan zuar ve thin bawk a, tin thing kan la phur ve reng bawk a. Kan ei khawp chu kan la hmu ve hram hram zel. Ka naute lah sorkar sikul a kal an ni a, fee te pek a ngai lem lo bawk nen a zia tak chu a la awm ve zel e. Kan inhmun chungchangah buaina kan tawk leh ta a, kan inhmun hi a zau reuh a, kawmthlang huan lah a tha ve riau bawk. Ka patea te chuan an lo hmu tai leh aniang chu min rawn chuhpui ta tlat mai le. Ka pu in ka pa a pek ve kha a ni si a, an huam hauh hi ka ti ka ti ngang mai. Beih let dan erawh kan hre ve der si lo. Pamuana'n VCP inah min kalpui a, thil awm dan a han sawi a, VCP chu a thinrim ve ta khawp mai. Heti khawpa in fahrah chung pawn ngaihsakna lantir tum si lo. Chuti a hneka in leh lo an han chuhpui ngam leh cheu a nia. Ngawi tak rawh u, keima'n ka tihfel sak vek ang che u, lungngai miah suh u, a ti nghat nghat a. Thla a muang kher mai. Tichuan VC ten han tlan khalhin VC pass nen a office an han dawr takah chuan revenue atangin kan inhmun te chu an rawn teh ta a, kan ta a ni thei ta. Nutei a thinrim leh ngei mai. Heti em em a hmeichhe rilru chhia leh duham chu. Kan buai atanga rei vak lo ah ka pi chu thawhah avangin a boral ta a, a tar tawh a, a awm ve reng mai. Min duat ve tu tho kha a ni a, mahse an inchhungah a lal si lo. Hnawksak an ti ropui sia, a thi chu a tan pawh a tha zawk daih. Kan unauin ruang pawh kan va kil ve thap mai. Ka pu pawh a tar ve ta viau, mahse kan nel vak lem lo. Ka pi thih hnu atang phei chuan kan intlawh pawh ta lem lo viau. A fapa upa zawk fate kan ni tih hi a hre ta lo a nia nge. U, lo chho vat teh, Maman a rawn tih tuar avang chuan hlauthawng takin huan atang chuan ka tlan chho va, kan huanah hmarcha hring ka mal lai tak a ni. In ka han lut chu Nu Seni chu a mittui a lo far fap fap a, a kun chhal bawk a, thil awmzia ka han zawh chuan a sawi mai thei lo, a tap dawn zel a. Tebera leh a thianpa ve ber Sintea an lo haw a, an rawn sawi ta a. Tual an in mar bul a, U Nu Sen hian a man thei sia an ngei lutuk a. Chuan dar a ri a, kan luh tawh hnuah U Te Kawki khan a mar bul bo thu a sawi a. U Nu U Nu Seni chu i la an tia. Chawlh lawk laiin school thlangah khan an hruai a, a thawmhnaw an dap vek a, an hmu si lo va. Chuan a kekawr te an hlih tir a, a sazu te an en sak a, a ti ta a. Ka puak keh lo chauh. Ka thin chu a so bulh bulh mai. Nu Seni, kum 12 mi lek a la nia, der thawng tak, te bera pawh chhan ngam thin lo a ni. Chuti taka a awm nemna hmang tangkaia an ti mualpho leh zahmawh rawngkaia an lo diriam chu ka ngai thei bik hauh lo mai. Ka tlan chhuak a, min rawn zui ve nghal hlawm. Te kawki te in chu a hla vak lo a, ka kal hlawk hlawk mai. An kawtah chuan ka ding a, ka au va, a thiante pahnih leh a nute nen an lo chhuak a. Engvangin nge Nu Seni kekawr te kha in phelh tir a? Maw, sawi rawh u. Ruk ruah in puh a, chutah in la dap kual vel a, in zakem? tih pahin Te kawki chhip sama ṭham ka rual nghal a, lei zarah chuan ka hnuk ta a, ka khur hlawk hlawk thei. A nu chuan min rawn pawt dawr a, thinrim takin min an khum nghal. A an hla pawh ka hre lo, ka thinrim em a ni. Midang an lo pungkhawm a, min rawn ṭhelh ta a. Thil awmzia an han hriat chuan Te Kuki te chu an thiam lo deuh vek. Mahse engmah an sawi hran lo. Kan unau za chuan kan haw phei leh ta hnak hnak a. Ka mittui tling chu an hmuh ka hlau a, ka hru zauh zauh mai. Tun atang chuan an nu leh pa ka ni tawh a, an hmaah ka ding zel tawh ang. Hetia min hmuh set a, kan tawrh zel chuan an sim dawn lo. Zanriah kan ei laiin ka thiam ang tawkin ka naute chu ka zilh hau ve a. Tumah tibuai loh tihbuai loh tur. Mahse kan ngam lo chung pawha min tihbuai zel chuan huaisen taka beih let tur tih chu ka thu rolum a ni ve ta hmiah. U, khaw dangah awm daih ang u, a nuam lo em mai. Sunday school ah lah kan zirtirtu nu pawn kawr dang lo haw ve tawh rawh te min tia, Nu Seni chuan a ti nuah nuah a. An zirtirtu awmpui ka mitthla nghal. Dawrkai an nia, a hausa pawl an ni. An hausak vanga Sunday school zirtirtu ni thei a ni reng a, keini ai chuan a u hlek a, ka hlau hauh lo. Ni e, zu kan zawrh lai ata tawh, ka nu khan a fate kha min ngaihsak vak lo a, thawmhnaw tha pawh kan nei ve mang lo. Tunah phei chuan leina kan nei lo. Zu zuar tawh kan nihna hmanrua hmanga min la hmuhsit lah bo lo. Mahse, zangkhua hian bungbu thun zawng a la nei ve chek ang chu. Vanlal, i pu a tlu a, rang takin va kal ve rawh u, kan thenawm nu chuan a rawn ti a. An lehkha cher lai te dahin kan inzui chhuak nghal a. Kan va thlen chuan a lo biak theih mang loh. Heart attack an ti mai a. Ka pi boral atanga thla hnih lekah ka pu pawh chuan a zui ve ta a ni. Ka tuar na hran lo, min ngaihsak lem lo bawk a, chah pawh ka chap lo, ka mittui a hul hlauh. Ka pi leh pu te ralna sum atang chuan Nutei chuan eichawp dawr a hawng a, pate an lei let a nei bawk, an che thei ta khawp mai. Mahse, dal cheng 20 man lek pawh bat an phal ngai lo. Vawikhat te berah a rawn vui haw leh pek a. An thian ho chu Nuteiin a lo tir a, an dawr bungrua thiarpui turin an hlawh atan suit a lo sem theuh a. Tebera chu a lo hmaih hmak niin a vui em em a ni. Chu ei hmain ka va kal a, ka hlau duh tawh bik lo. Patea te nupa chu ka va an khum ve hrep mai. Nutei a dak zet zet a, a insawi thiam leh thliam mai. Patea'n min beng ta nghe nghe a, tap pur chungin ka haw ta a. Khami zan atang khan ka patea te nena kan inzawmna chu ka thinlungah chhut chahin a awm ti mai ang, ka thinlungah an thi tawh a ni ber. Tumah mamawh loh ka duh, tumah pawl buai lova kan in tun nun chu tih mak mawh niin ka hria a. Chumi kum chuan Christmas kawr pawh tuman kan nei lo. Te bera lungngai leh rual awt hmel chuan a rukin min va ti tap zing em. Mama pawn hrehawm a ti ve khawp mai. Kum a lo thar a, kum ka tling ve ta. Ka pumrua pawh nula puitling te nen a danglam lem lo. Nu Senin high school a rap ve ta a, te bera pawh pawl ruk lai a ni ve ta. Kan retheihna hi inbawh beh tir loh hram ka tum ve. Kan unauin kan thiam dan danin lo kan vat ve a, mi mak tih a tling. Hmeichhia angin ka awm ta meuh lo. Ngaihzawn enin tumah chuan min en lo bawk a, mipa lam ngaihtuah thei dinhmunah ka ding miau si lo va. Hlo thlawh nasat vang leh nisa tawrh nasat vangin ka vun te pawh a lo thu that a, ka ke sir te pawh a no ve thei ta lo. Ka kut phah te chu a thap hrup tawh a, ka kum aiin ka lang upa daih. Ka ha em em a, zan ka mu hi ka thawnthu sawi lai te hian ka lo muhil daih thin. Mama pawh hah tak a ni. Lova a feh loh karah luiah a kal a, thing a tan thul. Ani pawh a kum aiin a lang upa a, tlemin a taksa pawh a chhang lo deuh. Beiseina ka nei a, enge ka beisei erawh ka hre lo. Ka naute pahnih hi an inzir chhuak ve thei angem? An inzir chhuah a, hna te an hmuh ve hunah ka la dam angem? tih te ka ngaihtuah nasa ve thin. Eng pawh ni se, kan chunga Pathian rorel danah vui loh hram ka tum ve thin. Inkhawm erawh ka inkhawm ngai ta lo. Ka ha em vang leh thawmhnaw tha ka neih miau loh avangin hahchawlh nan ka hmang mai thin. Ka thawmhnaw la tha deuh te chu nu cheni hak tawk turin nu chhingi ka fit tir a, kawr thar angin a ha ve thin. Ka naute erawh inkhawm loh ka phal lo thung. Hlo thlaw awl lai chuan kan headmaster te inah ka inhlawh thin a. A changin buh ka thlei a, darthlalang te ka nawt fai a, ka tih theih awm tawk hna min siam sak thin. An huan lah mama nen kan sam fai a, kan thawh pu lo a tha hlawh min pe thin. Min lainat a, min khawngaihtu te hi ka theihnghilh ngai lo va, engtikah emaw chuan rulh let ngei ka tum ve a ni. Nu chenin chhan thih a rawn nei chho va, lehkhabu atanga ka hriat, mipat hmeichhiatna lama fimkhur tur ten ka hrilh ve nasa thin. Zankhat chu mithi kan nei a, lumen ngai a ni nghe nghe. Hna ka thawh nasat avangin ka inhlawrh hawlh lawr vak lo va, mahse chumi zan chuan va lan ve zuai ka tum a ni. Mi pawh hian min phut vak bik lo hian ka hria, ka dinhmun an hre vek bawk a. Kalpui pawh nei lem lovin keimahin ka va kal a, zai a nuam phian mai. Dar khat bawr velah haw tumin ka intintuah a, kawt ka thleng chu eitur siam ho chuan min lo chhaih a. Sakawlhi a nih saw ramhuai pawn a hlau tawh zawk ang. A pa thih a khawtlang an that teh lul nen mi a lawm lo e, chhiat an tawh hunah a hrethiam mai ang an tih chu ka hria, ka ding chawt. Khin buai ka tum hran lo, an sawi kha a dikna chen a awm. Mahse ka dinhmunah ding ve ta che an lang hman bik hian ka ring lo. Ka thalai pui thenkhat te min ngaihdan chu ka hre ta a, mahse a hma aia danglam ka tum hran lo. Chhiat tawh erawh ka hlau ru khawp mai. U, kan hralh thei lo reng reng paih mai ang u, nu Cheni chuan a rawn ti lut bawrh bawrh a, tel hawng ka bawl sa chu a khai bawk a. Ka te nia an ti zel a, a la ti zui. Ni e, keini ang fahrah satliah thil siam te chu an ei ten reng ang chu. Engmah sawi lovin ka paih vek. Mi chawp ka ni hauh lo, kan in phei chu kan khuaah a aia fai a tam bik kher lovang. Ka ha em avangin duh angin ka che hman lo zawk. Nu Chen hian eirawngbawl a thiam ve sawlh sawlh tawh a, in tih fel leh chet ngai erawh keimah vekin ka ti thin. Kan retheihna khua a sei chho zel a, hun pawh a kal ve zel bawk a, beidawn erawh ka tum ngai lo. Nu Chenin pawl sawm a pass tih kan hriat ni a, ka hlimna khan van a tawng hial ta ve ang. Kan unau chuan kan inkuah a, kei chu ka insum zo lo, ka tap. Te bera erawh a zuang vak vak thung. Kan khuaah haiar a awm si lova, kan buai ta deuh. Ka ni te han tih buai ka hreh si a, hostel ah dah dawnin sum kan nei si lo, engtin nge kan tih tak ang le? Kan VCP ka va rawn a, Pamuana nen. An hre bik si lo. Pamuana khan nupui dang a nei leh tawh a, nu sual tak a ni lem lo, kan la intlawh pawh reng tho a ni. Mama nen mut hmunah kan sawi dawn a, Aizawl a pem mai te kan sawi hial. Ka ni te ina nu Cheni dah chu a rem ti si lo. An ziah lo hre tawh si, kal zawm tir ngei kan duh ve bawk si, kan va buai unau tak em? A tawp a tawpah chuan kan kawmthlang huan chu hralh a pem mai kan rilruk ta a, in hmun erawh nakinah mamawhna a la awm ang kan ti a ni. Huan kan zuar tih a hriat chuan Patea chu hmanhmawh takin a lo kal a, min hau hrep. Kan ta a ni miau a, tih thei a nei lo. Khaw thenawma mi Pu Luaia an tih mai sumdawng hausa ve tak chuan kan huan chu a lei ta a. Pawisa tam kan tih zia te kha kan chhiar ning thei thlawt lo. Kan in erawh mi kan luah tir dawn a ni. Huan leitu Pu Luaia khan a huan enkawltu te luah atan a hauh nghal bawk a. I he lovin kan luah tir. Luah man erawh a sang thei lo, thingtlang ngang kha a nia. Headmaster chuan min khawngaih si, kan unauva Aizawl han vak vai tur ringawta chhoh chu a ngai ngam lo aniang. A hna thil buaipui pahin a hovin Aizawl kan pan ta a. Kan bungraw neih ang ang kan keng a, kan bawr ve khawp mai. Kan khua chu ka ngai hran pa lo. Hmuhsit kan tawhna hmun kha a ni miau a. Ka nauten Aizawl an han hmu chu ka lung an ti chhe zawk. An rak chul a, an hawi nasa bawk si. Headmaster naute inah kan innghat a, an lo fel khawp mai. In luah tur te min han dap pui a, an thenawm lawkah kaw khat a lo la ruak hlauh mai a, kan va lawm em. Kan insawn chuk chuk a, bungbel te pawh min pe ve. Kan inluahna nu khan min khawngaih ngang aniang, rizai min pe ngawt bawk. Kan pawisa khawl ve chu fimkhur takin ka thuk ru ve chat a, inluah man a tam lutuk lo bawk a, kan awm ve theih mai ka ring. Kan in chu a zau lem lo a zau lem lo na a kan leng tawk ve tho mai. Kawmthlang lawkah tuikhur a awm leh nghal. Nuseni leh Tebera school kalna tur kan ti fel ta bawk a. Vanneihthlak takin kan thenawmpa chu mistiri a lo ni hlauh a. Mama chu a helper ah a chhawr zui thei dawn hlauh mai. Keipawh kan inluahna nu thurawn angin chawhmeh khar chhawn tur ka zawng ve dawn bawk a ni. Khawpuiah nge nge chuan kan khawsak a zia awm deuh zawk ka beisei. Aizawl kan awm atangin kum khat zet a liam ve ta reng mai. Kohhran leh khawtlangah kan lam tam lem lo thung a, khawsak dinhmunah erawh kan khua aiin a zia zawk. Chawhmeh chu ni khat danah kan vengah ka zuar kual thin a, min khawngaih bawk nen ka hralh zo hma thei khawp mai. A tam zawk hi chuan min ring tawh a, an bazar ngai tawh lem lo. Mama leh Pafaka an inzui chhuak nitin bawk a. A hlawh chhuah ve ang ang min hlan thin bawk. Ka nau hi lehkha thiam lo mah se, ni mah se, ka chhuangin ka thlamuanpui thin khawp mai. Nuseni pawh a tirah bil deuh mah se, a rilru a chak bawk a, kar lovah a thiam pawl a rawn ni ta thuai a. Tebera pawh a lian ve tawh bawk a, thahnem a ngai chho tan khawp mai. Zan khat chu tlangval pahnih hian min rawn rim teh tlat a, ka lo chhaw huih mai. Inleng ka la nei ngai tlat si lo va. An hming te an han sawi a, ka hre ve nghal mai. Pakhat chu kan veng ami ka chawhmeh zawrhpui thin Nudami fapa a ni a, Sanga a ni. A thianpa erawh veng thenawm ami a ni a, Ramtea a ni thung. Khawsak chang lo ve ve an ni bawk a, kan titi pawh a rual viau mai. An ni thian dun hi insakna an inhlawh thin a, cement uak lam an khawih thin. An lo leng ve ta zeuh zeuh va, Ramtea chuan min ngaizawng tih ka hria. Mahse ngaihzawng neih ka tum lem lo. Ka ngaihtuah ngai miah lo bawk. Ka zei lo va, ka zak zum em em a ni. Vawi tam min duh thu a sawi thin. Mahse, lo duh let ve in lo inngaizawng ta ila. Nupuia min neih te a duh ang a, ka naute hi pasal neih san chi ah ka ngai lo a ni. Ka hnar zel a, a fel a, a hmel pawh a chhe lo, ka ngaina ve reng. Mahse, ka naute avangin aw ka pawh ngam lo a ni ber. Lo len a thulh phah chuang hlei lo va, ka naute nen pawh an innel ve ta khawp mai. Nusenin pawl 12 a zir kumah thil rapthlak tak kan tawng leh ta, Nuseni a rai. A rai tih ka hre lawk lo, a insawisel fo va, a khua te sekin a luak te a chhuak thin. Ka hrethiam si lo. A uak tuar tuar laiin inchung nu a lo leng a, Nuseni chu a en chik hle nghe nghe. Nuseni'n tui a chawi hlanin, Vanlal, Nuseni hi a ruak lo a ni lo maw? Amah ka hmuh khan naupai ang ka ti deuh tlat, a ti ta mai a. Rin harsa ka ti kher mai, ka nuih te lam a za hial zawk. Zanah Nuseni chu a thuphungin ka zawt mai mai a. U, ka hrilh ngam lo che a, ka rai alawm, a ti ta nih chu. Ka rilru hi chhun angin a na, ka beiseina ve ber kha a nia sin. Amah lah a tap hliam hliam mai si. Mama pawh a vei nghut nghut ringawt. Tu fa nge ka tih chuan an school a mi tho a lo nia. Engtin nge hetiang kum lekah a rai theih? Sex chu engtin nge a hman ngam zawk? Ka thinrim si, ka rilru na bawk si chu engmah ka sawi thei lo, ka tap zan khua a ni ber e. Inchung te ka rawn a, an ni ruahmanna in palai kan tir ta a, sawn man ching turin. An la naupang si, inneih chu thil tih chi ah an ngai bik lo nge, sawn man chu i he lovin min rawn pe a, a tawp a ni der mai. School erawh a la kal lui chang chang, hria an la tam vak lo bawk a. Kar khat hnuah zan khat chu zan laiah min rawn kai tho va. A pum a dawm a, a vial ngawlh ngawlh mai. U, a na lutuk, nau ka nei dawn aniang, a ti a. Thla thum vel awr ania, neih a la hun lo nasa si. Mang ang takin kan buaipui a, bathroom ah a va thu ta tawp. A serh chu na a ti ngang mai. Thisen duk zet zet a rawn chhuak a, a thlan te chu a bawl chawk chawk mai. Nau a chhiat a lo ni reng mai. Lehlam takah chuan ka lawm ru viau. Thisen mai chauh kha a la ni bawk a, ani pawn han tawrh vak ngaihna a hre lem lo. Ni hnih thum hnuah school a kal ve leh mai a, a nau chhiat thu erawh inchung te leh pafaka te bakin an hre lo. A rai thu pawh kha hria an tam lem lo. Awlsam te chuan class 12 chu a pass ve leh ta mai a, ka lawm ngei mai. College pawh college tha a an sawiah ka admit a. Sum lam chu hek deuh dawn mah se ka naute hian a tha ber an phu a ni. Mahse, nu Seni chu nuthlawi ang deuh a lo ni bawk a, college life chu a zo ta meuh lo. A nun a thlah dah chawt riau mai a, lo haw tlai te, thiante ina riah mai te a ching chho a, hauh lah a sawt meuh si lo, ka mang ang ru thin khawp mai. Te bera pawn class ten a pass ve ta bawk a, a tuina ber science kan lak tir a, a umam handyman a ṭan aiin doctor nih a thlang ta zawk a, ka phurpui khawp mai. Zan khat chu nu Seni a rawn haw tlai leh pek a, dar kaw rik dawnah a rawn haw a, kan lo la meng thap. A mit meng chu a dik lo, a rui tih a hriat lutuk. Kal ngel tuma a insang mar pawh chu ka hai hauh lo. Ka thinin a diar ta bik lo va, kawngka ka kalh sauh sauh a, ka hau ta hrep mai. Nang pawh engei nih bik? Nang ang u chhing lutuk, khawpui nun hrethiam lo ka lo nei che hi a pawi a ni, a ti ta a. Ka te rawih rawih mai. Ka nau ka atang ngei a hmuhchitna ka dawng chu tawrh har tawrh harsa ka va ti em. Mama a rawn ding zawk a, a farnu chu a beng ta thuai mai. Nu Seni chu a thu hnawk a. Lalthanpui, i va zak lo ve. Ka u te khatianga i tawngkhum ngam zawk a. Ka u te khatianga i tawngkhum ngam zawk ngam zawk a. Ani hi awm lo se, tun dinhmun hi i thleng lovang. Keimahni avangin engmah thawh hreh nei lovin, zah pawh dawn zo lovin hna a thawk asin. I va han zak thei lo em em ve le, kan hlap teh ang che, a ti a, a inseh ruh nasa mai. Te beran a lo chelh vat a. Mama, duh tawk ru, mi in kan thawm an hre palh ang. U Nuchen, nang pawh rui chung ten i rawn haw a, i zak lo em mai. Aa u ngat phei chu khatiang a tawngkhum ngam tur i ni lo, a ti ve a, kei erawh ka ngawi reng. A rui lungpuam ni maw? Tap pur chungin, I u chu chawhmeh zuar kha a mi an tih te hian ka zak thin. Mite chuan nitin thawmhnaw thar an rawn ha thei a. Kei ve chuan i second hand thin vel bak ka ha ve ngai lo. Kan college bulah te sawn chawhmeh rawn zuar tawh suh, ka zak a nia, a ti bah nuai a, ka chhing sawk mai. Ka thinhnun hi a na vawng vawng nia, sawi tur reng reng ka hre lo. Ka nau ngei mai, ka hmangaih em em chuan min lo zahpui ngawih ngawih thin dawn a nih chu. Thawmhnaw ni se second hand bak ka pe thei si lo. Kei hian ka enkawl zo meuh lo a ni ange, a va na em? Mama thinrim lutukin hmunphiah a a a hlap zawt zawt chu mittui kar atangin ka va hmu phe ruai a, te bera pawn a en tawp. Mam, a tawk, duh tawk tawh rawh, a tawk tawh e. Ni e, nu Sen, i u hian i duhthusam ka tihsak thei lo che a, min ngaidam rawh aw, ka ti a. Tap lo turin ka insum hram hram a ni. Chumi zan chuan a vawikhat nan Pathian lakah ka vui. Tinge, u zawm leh hausa taka min siam ve loh tiin. Tinge, nitin hna ka thawk chung chung pawhin ka naute aw zawng ka lei chak ve thei loh tiin. Engvangin nge midang u te anga hmeltha leh mawi tak ka ni ve loh tiin ka tlaivar chiang kher mai. Nu Seni nen kan inkar chu a hla ta duai a, u zawk ka nih angin theihtawp a hnaih erawh ka tum. A ti tau bur reng a, pawisak a nei lo tial tial bawk. Hauh ka phal tawh loh avangin kan en liam deuh tawp. A duh dan leh a hlim dan ang chuan a nun chu hmang ang hmiang. Nikhat chu min dawrtu pakhat Wallet wallet thlauh ka chhar hlauh mai a, ka va pe leh nal nal a. Fel min ti ve nge ni, mit var man atan chiang sang khat lai min pe ta a. Ka la lo phal lo. Kan piah lawka hmeichhe dawr, hmeichhe thawmhnaw dawrah chuan ka lut nghal a. Nu Seni inhmeh ber tura ka ngaih kawr sen nalh tak mai chu cheng zariatin ka va lei a. Zahnih chuan te bera leh mama silipar tur ka lei bawk a. Hlim takin ka haw ta a. An lo haw khawm a, ka thil hawn ka han pek chuan Mama leh Tebera chu an lawm ngang mai, an in en a, an nui ruh ruh a. Nu Seni erawh a dan a dang. A kawr ka lei chak chu hak pawh hak chhin hmain, Hetiang kawr ṭhing lutuk, enga tan mah ka ti lo ve, paih rawh, tiin min rawn vawm a nih chu. Ka thin ter te ka chhuak ve ta. Theih tawp chhuah a, duata ngaihsakna ka lantir pawn Awmzia a nei ta lo chu a nia. A kawr chu ka la lawk a, kan chempuiin ka sat sawm vek. Tuman engmah an sawi ngam lo. Nusen, hei hi hre rawh. Theihtawp chu ka chhuah ve. Mahse i duh thu ka cham ngang lo a nih chuan min chhuahsan thei ang. Keini aia hmangaihtu che nia i hriat chu pan mawlh ang che, ka ti a, ka mu hmak. Tuman an be zui lo. A tuk lawkah a bialpa nen an inru zui ta reng a, ka ngaihsak awm lo em mai. Palai an rawn kal a, Tha tak chuan kan lo dawngsawng. Kan dinhmunin a zir miau loh avangin an inru ta sa sa. Tlan koh ang maia innei turin thu kan ti tlu ta a. Ka rilru erawh a na em em thung. Ka chuangtuahna ah kha chuan keiin pasal ka neih hmel si lo a, nu Seni tal hi chuan biak inhawngin nei ve se tiin duhthu ka sam thin kha a nia, a thleng ngai dawn lo a nih hi. Man ei tir tur pawh ka hre ve lo, ka ni te erawh ka va hrilh ve a, bedsheet an rawn lei sak ve. Hun kan ngah bawk si lova, Mama nena thuanchhawm tur kan tuak ngat ngat mai. Vanneia siamin inchung te Pu ber huanah hnathawh tur a lo awm ta a awm hlauh mai a, kan unauin kan che ka a, chauh pawh sawi lovin kan zuk riah chilh a. Pawisa hlawm a rawn lut ve, engtin tin emaw a pawimawh zual chu kan lei ve thei mai a. Sil Almera a ti thul, Aw, a u te hi min va ti buai tak em? A to si, engtin nge kan lei zawh teh lul ang le? A ngen tlut tlut mai si a. A rukin inchungte pawisa ka puk ta ngawt mai. A lawina ten an hmuhsit ka hlau ve tho bawk si. Kan huan zu riahna lamah malaria ka chhar zui a, khawchik hluah hluah chunga chawhmeh ka zawrh chang lah a tam. Ka leizawn neih chhun pasal neihna tur a ni miau si a. Min khawngaihtute zarah mualpho lovin an innei ve thei ta hram a, ka thaw huai mai. A pasal lah engmah thawh nei lem lo, college kal lai ve tho kha a nia. An khawsak erawh keini ai chuan a zia deuh. Ka thiam ang tawkin Mocha nih phung te ka hrilh ve a, zawm ve tak ang maw? Nuhseni awm ta lo chu a reh huai mai. Ani hi a tawng duh ber kha a ni ve a, sual ve zeuh mah se a awm lai kha ka ngai thin. Mama pawn bialnu ang reng deuh chu a nei ve a, veng thenawm ami niin hmeithai fanu a ni. A la naupang a, Mama pawh fimkhur turin ka hrilh fo mai. Tebera erawh lehkha zir a chilh hlut a, min ti lawm hle. Ani hi kan innghahna awm chhun a ni ta. Kum khat er awr a liam hnuah Nucheni chu an rawn ma leh tawp. A pasal te chhung hi an tha vak lo ve bawk a, Nucheni la inzir hek suh. Taimak zawng a taima ve reng. A pasal in ruih theih thil a tih hma kha chuan an hlim ve viau khan ka hria a. A ruih san tak zeuh zeuh ah chuan an buai chho ta a. A pasal chhungte lah in amah an mawhpuh zel si. Thil bo awm se amah an bur bun vek zel a, fa an han nei a, lak chhawk tu a nei ngai si lo. A hma a a sawn pai kha an lo hria ni tur a ni. Hmuhsit nan tak an lo hmang thin a. A nau tap reng mahse tuman an lak chhawk ngai lo. A hnathawh lah a bang chuang hek lo. Ka nau a nih vanga ṭan ka ni hran lo. An ṭhenawmte ngei pawn an sawi dan a nia. A pasal farnu a lal em em a, Nuseni lakah a sual thiam hle bawk. Mi hausa deuh zawng ni ve ila an hmuhsit ngam bik an hmusit ngam bik miah lovang mawle. Zan khat an pa zurui nen an inhau a, kut te an inthlak a ni awm e. Tu man ṭhelh an tum si lova, ṭhenawmte inah a tlan lut ta rawi a, an ṭhenawm pa in a va hruai leh a, thil nih pung thil nih phung a va sawi chu min ti mual pho tiin a pasal nu chuan a rawn hnawt chhuak ta a ni. A fanu nen an lo kir leh ta chu a nia, a fanu pawh thla li lek a la ni. Retheihna kan hmachhawn ho leh dawn ta chu a nia. Mahse nu Seni chuan a tun hmanun a chim phah vek, a lawmawm ka ti tho mai. A inngai tlawm em em tawh a, a inchhir zia hi a chet zia ah ka hre thei. Ka khawngaih ta em em a. Tleirawl a fuihpawrh nuam tawk lek a ni a. Thiante neiin a thiante an lo changkang ve si. A dinhmun kha a lungawipui zo lo ve ni maiah ka ngai. Unau kan ni a, intuam hlawm tur kan ni tlat a ni. A fanu chu Lawmsangpui a ni a, Bawihtei tiin kan ko thung. Kan duat em em vek a, Mama hian a atchilh zual. Zan lamah erawh a nu bulah aiin ka bula mut a tam zawk. Mut duh rual lek an la ni si a, ka khawngaih a, keima'n ka buaipui thin. Bawihteiin kum hnih a tlin chuan thenawm lawka puanṭhui zirnaah a nu nen an inpawchhuak thin a. A tet lai atanga a chak kha a ti hlawhtling dawn ta a ni maithei. Nau erawh a hruai lo thei lo, kan chhuak vek thin si. Keipawn ka sumdawnna huang ka zauh ve hret hret a. Thian pakhat nen inthurualin dawr bungrua kan la ve ta a. Silchar-ah te, Tiau lamah te kan kal chhawk a. Dawrah kan dah thin. A rei a, a hlawk ve telh telh mai. Sum hrawm a nat ang bawkin lak luh pawh a hraw chho ve zel mai. Nakinah phei chuan dawr hawn te pawh ka mitthla ve ta hial a. Te bera pawh pawl 12 kha distinction ah a pass a. Doctor zir turin tunah chuan phaiah a awm ta vang mai. A hau tak zia erawh ka hria, mahse ka nau duhthusam hi a hlawhtling tur a ni tawp. A man a man a tum bawk a, kan phurpui khawp mai. Harsatna tam tak kan tawk chho ve reng na a, kan tangrual ve tawh a. Kan hmachhawn hova kan hneh ve leh nge nge thin. Kei erawh ka cher kuam reng a, pian hmang mawina ka nei ve vak lo. Sum i duh leh lutuk nangmah hi inngaihtuah ve rawh, min ngam tlak ten min ti fo. Ka nui mai zel a, ka hlawhtling ve tep tawh alawm le. Kum sarih a liam leh meuh chuan kan dinhmun a danglam ve e. Pamuan, min lo nghah hram tur che alawm le aw. Ka kan tlai chu a va pawi tak em? tiin Pamuana thlanah chuan ka tap hlawp hlawp a. A piah lawka kan VCP thlanah chuan phei lehin, Pu Sawi, min khawngaih a min leinat thin tu, kan dinhmun danglam ve tawh zia hi han hmu ve la i va lawm dawn ve aw, tiin ka tap leh bawrh bawrh a. Kan headmaster erawh Aizawlah an lo phum tawh a. Min khawngaihtute khan mual min lo liamsan vek tawh. Kan khua pawh hmana kan retheihna khua ai chuan a lo changkangin a lo pui hle tawh a, min hria pawh an tam tawh lo. Thalai lam chu a tuah mah hriat ka nei tawh lo. Nutei pawh a lo lang tar ve riap tawh a, an dawr kha a tla chhia a, patea lah a hrisel lo chho nen. An fate lah lak tlak an awm mang si lo va, an lo rethei tawh hle a lo ni. Ngaihdam min dil lem lo bawk a, tanpui ngaiin ka hre bik lo. VCP leh Pamuana te erawh pawisa tam tham takin ka ral a, an nupui fanau te lawm hmel khan ka naupan lai min ti hre chhuak. Kan in pawh chu Pu Luaia khan a lo enkawl tha hle mai a, sak that erawh a ngai tawh, kan la sa tha ang chu. Hralh tumna ka nei lem lo. Headmaster te pawh Aizawlah tlawh chhuakin a fate hnenah a pa min khawngaih zia te sawiin ralna sum ka pe bawk. Headmaster naute kha lunglei lamah an pem daih avangin chanchin kan inhre pawh thei ta lo a ni, Headmaster thih thu pawh kha. Nu Seni leh a pasal Liandinga an thu a, Tebera leh a bialnu Sangpui te dawtah Mama leh an nu Mahruaii leh an fapa te pahnihin an dawt bawk a, min en thap mai. Ka bulah ka fanu Nu Seni fanu kha a thu bawk a, a nui sen sen mai. Ani hi tunah chuan ka neih chhun a ni ta. Vawiinah hian kha kawng bum bauh tak chanchin kha ka mo te leh ka mo la ni mai tur leh ka makpa te bulah ka sawi a ni. A changin an mittui a tla a, a changin an nui bawk. Thawnthu ngaihnawm tak chu a ni lo maithei. Mahse ka dam khawchhuahna kawng bum bauh kha kei chuan ka chhuang ber zel ang. Mizorama Doctor lar ber pawl Tebera chu ka nau a ni. Nu Senila ama pualin puanṭhuina dawr a nei tawh a. A pasal pawh high school zirtirtu ngat. Mama erawh helper atangin Misiri ah a kai sang a, nupui fel em em leh mo tha tawp a nei bawk. A fate lah an duhawm em em. Kan inluahna piah lawka inding lai chu kan in a ni tawh a, kan sa tha thung. Vawiinah in thar hawnna hun kan hmang mek a ni. Mama te pawh in hrang an chan ka phal lo va, kan in lianpuiah chuan te beran nupui a neih hunah pawh kan cheng ho zel ang. Sangpui lah nula fel leh ngainat awm em em, rilru tha tak mai a ni a, min pal darh ka ring lo. Ka u hi kan nu leh pa a ni kawp a, amah vanga tun dinhmun thleng thei kan ni. Kan hmangaihna hi tunah chuan kan lantir ve tawh ang tih a ka nauten ka chanchin an sawi chu nui ru ver ver chungin ka lo ngaithla a. Nula hnah khat ngat, virgin chiang tak mai ka la ni. Mahse, nu Seni fa erawh ka fa atan ka la ta a. A nu ka ni lo tih a hre lo tih thei a ni. Ani hian ka tar hunah pawh min la enkawl ang chu. U, pasal nei ve la, i U Sanga kha a pathlawi asin, Nu Seni chuan nui chungin a ti a. A lu a tuai zauh pahin, Ka mamawh em ni? ka ti a. Mawina, U, nei suh, kan bulah hahdam taka i awm ka duh zawk. Pasal i neih chuan i hah leh ang, te beran a lo ti thung. Khawvel u zawng zawngah nang hi ka u i ni lovang tih ka hlau ber mai. Ti Roma hruai, tia an nu melh zauh chungin Mama chuan a lo ti ve mek bawk a. Ka dawr bungraw lo thlen thu min rawn hrilh a, hmanhmawh takin Bawihtei nen kan tlan chhuak ta a. Umm, sum hlutna a hre tawh lutuk a, sum dawn erawh a bansan thei lo a nih hi, Mama'n a tih sap ri chu ka hre hman. Ka nui sak a, khawvel chu a mawi ka ti ta hle mai. A tawp ta.